tournament an buat chei na mun boch aron langa in be na tual zola chuan kiano chu ama chawadingin a thodeu hal hala akudle lamin chemte a hum wang bok a chaklau chuan a zalen don ti a hria aruk tak chuan a phur hle a in sual puitur anon chualai chuan thok lo la hal hala tlem chuan a zam ve deuh ni in lang atopa chuan garden kongkhar anron honga atum puitur pa chu aron pen chuak ta amaero chu an en chiangale be selo dewin apa alo nireng mai anin muthut chu an ib dun choya tumlo dewa an pa fa anin muthut chu an bangbo takzet ani bo che in sual tur te tan hian dan khir takan siama atue mo jok an thi angai buru mai anin thaddu lawani chuan participants pani te chu ti hlum ve turan ni Jacob ale kiano te chu rilha mel deuh hian anin en wanga hun kalto aron langa thil ti sual nei lo kiano an khai hlum don lai tak chuan an ho tu nu varvara I aron trong chuak thut smuggler thita kha ataksa an en fia thule an rui hlo siam work package ako chung an mu thu aron soita dai mai tu tenge smugglinga inrol zong azot ngala athin rim chuan tangveng tu Gregor Sokhrui acha sak thuai mai smuggler ladam pakhat jok le kiano bumtu laina sate khamanin antilhum ve bok chuti lai chuan lifi po silaya tin chungin anlo la indin chilrana maktak mai mel manu grey tai chuan a silaya thlau thut cross nam hoin an thu an zu ngai lo thu soin ma hroi turin ala ti zui lifi chuan makati khermai ram hnuaya aruk theyang berin an tlan bo chhun zoma lifi chuan brata khopuya lu theidan tur azot bok greta chuan tunnel pakhat brato khowin ponlama wa chhuana na an man thina om thu an thrila amero chu thuyan kalma in sipai rual anon tlan khom ta tup mai le reilo te an pani chuan anron nang ching ta si dimdoi na tel hau lovin sipai ho chuan gretai chu an seng hoya amero chu thilom zia aron langale chumi jana thil khleng zong chu devitale lifite plan lok sa vek alo nireng mai gretai chu rin tlak ani le ni lo hriat nan leman lo changkul vela luruk theina mun greta ina shilbaka breto ka hruai alo in tiam to bok nen an phur dun khermai kiano aron lang vele a hoisen taka ache ta wangin varvarai du sakna alo chang ve thung thuam thar belin an ho tunu khosak pui thin tlangwal dang tekianga cheng ve turle an pi kai zaweng tu ni turin promotion a muwa lom tur nge lom lo tur tiero ala se thiam chi bik lo chuti lai chuan crimson ho point cross ho beidan turwa manna an lo siam mupa Greta in luna tur tunnel pakhata thu lifi alo shil zau to bok nen chulai hmuna tanga valu chhuwa chuan tumdon ani eliale a thian pa Moses ate point an kiu bokha an lo boi pui chhun zom sela apa che thlang na tur thil hlui la khom tu breakera an va pan roi mai amero chu harsat na lian tak pakhat an nei Moses hian breakera tangka engemuzat alo badral saktoa anin thin let ngei dono wangin thil phurom zek zok chu ani chi alo an vatlen chuan breakera sipaiten silaya tinin an lo vo ngala Moses ero chuan barul tum anga insoin an boss mu nge ngai thu alo soi ve thung ga tho chuan an lu tir tange a tablet hlui do rak ruk to hi ron phor chuakin aleiba aya pek an tum ngota breaker chuan alo rem tilo nasa atong dana rin hlelna alo nei sa bok nen asipai ho te chu an dap tir thuta elia kyu pa lai chu an hu chuak ta si engma soi set lovin an chu saka
pon lama anin nor chuak tanok nok mai ani laklet le dan tur an ngai tu ngal chara breaker sipai thanem takin silai nen kongkhar an veng tlat boxi nakhir zet turani ti achiang reng Moses chuan at sovin kongkhar veng tu chu awa chhai buai thuta an boss breaker chu miten omle duam takani thu soin mi zong hriat turin a au ta chiam mai pindan chung omte mi chu achunga a fu thupa man tumin guard rualin an ron nga lui bok chutia miril ru alak pen lai chu in Elia chu room chunga alo valut ruzawa an boss hilda thatna mun kha apan phei ngal an hoi kol vela tuma ron mutu anom lo ni inalang an boss to kana chuan athil zon ngei mai kha alo in hung rana man mo zetin ava pen phei ngal ala trap ti in laitron eng ta thut mai silai nen breakera aron luta chuti maya ruk chua thei a in ring chu fing var lowati in aron deu na sakhop mai Elia beidong le hlau thong boxi chu poiti mel zethian a chek teu tlaka chuti lai chuan a sangoi zon pui Moses an ron hnuk lut vele a an ruam man na atlol taka chuan soile turawang du hle ani a that mai du dona an hriat taka chuan Elia aron tong chuaka etlin ten thlona tlak lai atanga soitranin mission poimo takanei thu a hril ta phong mai Europe runtum nam sual takanum thu soin chu cube chu a thlen na mun tur azong mu thei ani phot chuan misual ho chu an ti top thei nge ya be sei thu a soibok an boss chuan rin tur nge rin lo tur ti ala se chiang chia bik lo atopa chuan aril ru thlakin cube chu an ken tira thudik soi nge yani ti fia turin atita ani Elia chuan cube chu humin an activate ahma ang boka in herkual le in laser eng sen hian pindan chung chu achun eng le tapap mai thil chi sang aron tar langa hun kal to le hun lo la om tur te po ni in alang mak ti zeta an thlir thap lai chuan a power a zo le a power saving mode a omin atop zui le tamak mai an thu soyero adik ti hria in cube blocks fu chu anin phal sak ta nge a chuti lai chuan crimson ho po kiano ta na mun bretok lo chho ngei tumin anlo in bot sai ve mup bok an bum ti a hriat nu khan grey tai chu a hel zual sawa sipai hoina an khoi na lama a mai te chu a duk na sa hle atel lo chuan bretok khopui valu chhuwa thei ni hek lo le phur te chiam lo ma se anin chom ta zel ani Elia te pani po an mission chunjom turin anin zui chuak le a kongkhar pui omna an wathleng che ti in tu emoni hian Moses aron ko an hoile chule nula chelo zethi awa muta in ngai tu na wakman aom lo acha bi phor chuakin Elia an peya atrak lo watinung tura shilin anin zui bo tadai mai Elia chuan hudan nei tlem to thu soin a phun deu nuwa a thian pa chu a ngak don nge alo wakal san don ti ngai tu in aril ru a in sual boina sa hle chuti lai chuan cross ho sipai an ron lang thuta Moses atrak chu an ron hual ta tu mai le vani thak tuin Elia kha alo biru man hlawa amai ro chu in chung la man wa pan ta ka chuan a thian pa an wa man mayang ti a hlau hle a hlau thon ruk ange in Moses an wanang chinga chem sei zet ne na vawin cube omna anin zot ngal mol bok kiano aron lang vele a an pi bula chuan bo chavalu venge ya du thu a hril ta phong mai a unaw te angai tu em awangin anun na thapa va in sual ve mai chu aril ruk ani a chak hlau chuan nun zalen nein a chung te po a zong kol theyang chumini chuan an lalpa Ivara Khan a minister te somin ruaya thea kiano po api troi omin an bula alo om ve bok vani thak dewin apa Jacobanen anin munol mai Ivaran sala alo chhor ve rang chulo ni in aladam ti hriat chuan a hlim ru hle apa nen chuan in mit mein ti tur nei ang taka in lan tirin an chuak ruduna rei tak chan chin hrelo lo om to an ni awangin nungdama anin mule thut chu an lom kher mai nuk ul treu chung hian anin pom vonga
apa chuan chak tak le huai taka omzel tura fuin engtika emo chuan tlan chuana chan san la nei ngei tur thu an thrila anin kalsan ta ani van doi thlak takin en thlatu an lo nei reng mai kiano chuan trong chuak hau lo turin an vau saka sot takang mo atuka chuan an pi in ron kovin bo cha in sual tur zinga tilani thu aron thrilta en nom thlir tu mi pui thom chu a tha in hlataka tang po in a thu mup theya in sual tur tan po zam na tham ani kiano chu in tipau khawin chak ngei turin a in fui sau sawa atopa chuan a ring kong khar hon sak ni in tual zola ava in lanta en tu mi pui thom po a tha kher mai tunge atum pui tur po shelowin an hoi kual vela akut le lamin chemte a hum wang bok zalen na ko la lo eng don ta ni anga in aruk tak chuan a phur hle a in sual pui tur an ron chualai chuan thok lo la hal hala tlem chuan a zam ve deuh ni in lang atopa chuan gaten kongkhar an ron honga atum pui tur aron pen chuak ta ama ero chu an en chianga le apa alo ni reng mai anin muthut chu an ib dun choya beishelo lutuka an pa fa anin muthut chu an hril hai dun takzet ani anin thaddu lo ni chuan ti hlum ve tur an ni boxi an ril ruwa buai dun kher mai mi pui hola chuan pa fa ti hre heklo in beina rap thlak tak mu nge in beisein an lo ho dur dura an lalpa aivara po a phur kher mai mitui parol chau chungin kiano chu an out tuara in fiam na hoi hot tu varvara chu rum zeta melin tu ma atha hleklo tur thu a hril zui ngal chu chuan an lalpa chu a tilung hnur hle inin sual don lawani chuan thir zain kan khai hlum don cheu ani mai alo tibung huta ahmania an pa fa in mulai varvarai sal tlangwalin alo va phok kher kha an van doi phata ani pa fa in belai chu munom thira thlir ngei tumin mi puite chu an lo la rak chel chula atopa chuan jacoban afapa chu kwa betin ama chu that mai turin avati ta top mai anin sualawani chuan an thidun tho dona du thlan tur dangan nei lo afapa chu ti thin rim ngei tumin an nam thlutopa in ti pachang turin a hril mol bok ama hring tu apa han tha chu kiano chuan angai ngam thlot lo pai chon chom chungin a hlat chan chara apa ero chuan an hmalam hun tur ngai tuin in tha tir ngei atum bur thung afapa chu chhai kol ngei tumin an vai zuwa achem te chuan an vai thoi deuh zeu boka an lalpa chuan musit deuh hian alo nui deuh huwa reife anin chainu chuan kiano chemte hum lai chu apa chuan aman thuta adula ain vi tir ta thut mai ading khur chura alet tual mai ani mi pui ho chu an lo rak chel chula atopa chuan kiano chu zalen anita apa thisenin a chandam tila kan soisual om love varvara chuan cross ni na title pe in ursun takin ceremony an manga ama ero chu apa berin a thisan ta si aril ru adam thei thlot lo elia aron lang vele a in chung lama in ri grab na le na tuar thom na satak aron om wangin akiu phum lai chu aron in thlak danglam ta thut enge ani chi po hrelovin an lekwal vela tumlo dewin ahmalama bang chu akap ko hok mai hlau oma hnai ti a hriat awangin laser gana alo in thlak danglam dai hi alo ni silai hum chung chuan in chung chu an lu chua reilo te a thian pa moses a cross ina an lo din bial thap lai chu awa muta breaker le anau te po an lo tring mit zo to a moses a chu thu zo fi lai mek an ne awangin an lo la zuwa sham ti a hrethiam ngal film khur takin an ve phei thema atopa chuan cross ho chu top tura hrilin a laser gun chuan atin tawang mai ani mel mahola chuan a thil ken chu enge ani hreve heklo an lo nuisan mai maya athu soi chu an eng to te chiam lo hle moses chuan an cube zon chu elia thil ken lai ngei chu ani ti an hriat tira chu vele sipai pakhat chuan lak sak tumin aron pan pheita
ding tura ati po a din du tlat lo wang chuan an met puak thutale a ne ngang mai sipai chu a leng lopa sipai dang te po chuan an hmun ro nei ho an da thave ngal sap bok Moses ruain pon laman pan ngala amai ro chu thuyan kalma in cube chu power saving mode a bok aron omle chu vele man ron dang nei to heklo a billing a balangin an tlan chuak ngal dora cross ho chuan an ron ve bok van nei thak takin anin nang ching man lo hlawa himdam takin an tlan chuak theita ani Leafile crimson ho po bratok lampanin an lo thok chuak ve mupa kong bum bole khir khan deuh an paltlang hnu chuan an mel ma ho ram an vatheng ta bratok kho pui veng tu sipai te chuan machine gun le an ral thuam thaber ber tenen an lo muak ve bok an mel han en reng point an to khir viau don ti alang reng mai an mi man grieta kha toktara mangin an salman tenena in thleng puya an vasoma an be se angero chuan an lo uk sak thadu vak lem lo Grieta chu pe mai tura shilin an tha vek tho tur thu an lo shila in biak na nei tura an ti pani te chu anin mel rum tran hle chuta crimson ho boss Cameron ron pen chuakin boina pumpel chu an du ber thu aron shila za dernalan tirin aron chibai bok tlem chuan an nem ta deuh ni inalang ama ero chu van doi thak takin cross ho zinga mi pakhat chuan silai a met puak ta si anin biak chu atlol ta a silai arita zot mai ani Leafy chuan grey tai kha va phelin atlan chua puya mun him lam pana an kallai chuan silai mu in aron deng fu ta hlau mai man mo zetin building ruak pakhata an tlan luta breto kalu theina chan chani thu soin Leafy chuan tuar fan turin a fui char bok reilo te a silai keng tu emani hian aron zong muta Crimson ho boss ni tum David akha lo ni rengin grey tai chu tha an tuma Leafy na lo phal lo chiang hle David chuan cross ho chu an ne effect tur thu soin akianga kalve turin an soma Leafy ero chuan alo la hnial zel lungnur zet hian anin chua sana pon lama in kap thoma ren hu chuan grey tai chu awa chua puile a van doi thak takin a hliam kha alo na dewa raya dai talo chutia a thian nu ina thi san ta ka chuan ril ru buai takhian a in ngai to a anu rei vaklawa chuan tu emani hian aron benol mai namdang femina tribe an ti te zinga mi hi alo nia cross ho be turin an ron thok chuak ve mek alo ni akianga kal ve ngal turin an soma chuti lai chuan eliate po GPS ina hroina mun an vathlenga akha tokin battery a zo trep thu warning aron omzau reng bok chimlam meter zanga a thui ke akal alangai mun khokrok deuh motor tlan theilo na chuan ke akalin an tlan phedor dora thui fe an kal hnu chuan cube energy chu a zo tamai a in shutdown maka chet chhun zom dan tur an hreto lo anom na pialoka chuan tuipui zau takhi a oma long mu tur ero a om hau lo thung khoya nge cube chu da tur tia an buai ta Moses chuan kirle mayan rota aril tram to bok nen engma thil dang lam om donin a hrelo Elia thinrim chuan a cube phum lai chu ang bor chung hian tuipuya an vom lut thuta chu vele thil mak tak an muta ani cube chu tlapil mai lovin boruaka akang deuh va renga avir kwal zeu bok tuya alu hnu chuan aron phuan bera beiselo dewin box lian zethi aron lang chuak ta ro mai akong khar aron in hong hal bok man mo zetin an pen luta chu cube chung chu achang kangin an technology man po advance rem khop mai reilo te a kong khar chu in kharin tuipui chunga chuan an pile ruaya tuna ero chuan zona tam tak chan na an hriat ngai lo po an hre to nge yang season na top ta season thar chuale huna kan chhunzom le donia video mu nom tak mu chhunzom zeli du chuan min lo subscribe in notification bell on la
like me pa in comment section lama ingai dan te meron silve thin don nia